fasha naupang fa atana lakhi naupang thanle na tur konga masona tam tak ani theirolin lelam zong tak ero chuan naupang tan le achung ko thar tan po apui thei ome a chan chu namle aram ti dan in an lo na tam tak awang te hian naupangin achung ko thar le aweng thara a chan vo veya ngai sak na tam tak po an don lo pha ve thei bok ani ole tun chuma kan ngai thla khole tur chu kumin kumsang ni somni pali april thamaya Netflix documentary an ti chwa thar mi te ngai ven hlo tak mai da sunta case ti film ming an vo kha kumsang ni som pathum kuma naupang poi soi lo chunga thil thlengra phlak tak be chana siamani a keini po in ton chuma hian asunda bastori case lungchia thlak takha I han bi chang ve don tiang ole engimolai tangkhan Santiago Spain rama hian naw piang an tlahniam emaya chu chuan no patuak tharte a boina a thlenna sa in no pa harsan awanga fanei theilo ten fa an do ni chuan anjil ra ni lo no pang en kol tu nei lote fa atan an lak chu an do thlan thei ol sam berani a ma se falakhi a hau tak ve emawangin Spain rama mi ni lo ramdang mi dei en kol tu nei lo nu cham ina om de chu a sen saw atlemin olpo ol samjok hle a kumsang ni panga phe ka chuan Chinese naupang sang ni zasari somnga chuang lai mai chu ramdang mi ten fa atana la in heng naupang zinga za som kwa panga chu meichia an ni a chung naupang fa atana an lak te chuan ale tu chung kwa ti azirin nun nuam tak an niin an nei lo thei thin ani ti chuan he case lo in channa Alfonso Bastera Comporole Maria del Rosario Porto Ortengay te hi nupa in hmangai le engtiklai po a in fui phura indu sakton thin em an ni a Alfonso no pe Rosario hi chung ka ho satak mai fanuduat lai ni in ano cho university a lecturer na thoklai ni a chu mai ba ka apa po hi heti hunlaya lawyer lar tak ani boka ma se Rosario hian Alfonso a ani thleng hian anu le apa te hi alangai poimo in kongtam taka anu le apa te laka hian ale in ngat vi hle a tin Rosario hi meiche in bongfil le vengwa tak ni in zirna lama po adwai lo viawa University of Santiago akal chinin dan lama degree ane hial nge ni in an soi kumsang kha zakwa samko a Rosario le Alfonso te hi in milsha chanin Alfonso hi journalist lar tak mai ni a ti chuan anin milsha ta changa reilotia in ngai zong chawin chung ko hlim tak din tur le nu pa o om tak ni turin tiam tlate ti in anin hmangai na chu kumkhwa atan an tikngeta a ma se wandwai thlak takin Alfonso le Rosario chuan an nga hlel le an be se mai naute an nei thelo tlat maya chumi wang chuan doctor hne na in entir tora kaltafovin anno a phe chuan Rosario hian lupas natna anei ti hriat chu ani a chutakara doctor chuan fa anei the don lo thu ti le naute alo pai ve pal hlo ani po in naute le ama Rosario nun na atan nge ya apoi dur thu alo shil hiala chu chuan Alfonso le Rosario chu atilungai tak zet ani ber ma se anlungai na chu hlimna a thlak tir tum le in falak mai chu an tum le ta ani a chanchin kan soidur asunta hi China a September ni somthum kumsang ni kuma khan chung kore theive taka changa lopiangin a pian pui hming dik tak hi fangyong ti ani a ti chuan asunta hian an chung ko an harsat emawangin enkol na thatak po adong lo mai ni lovin a hrise lo ba ka azang ema a chung te chuan chutia an fanu po enkol na tha an pek theilo awang chuan hriom an ti emawangin Goyang Welfare Institute an fanu an pek theilo tamtak enkol na thazok le zirtir na thazok adon be sen awangin anda taringot maya ti chuan asunta I thlakwa atlin hnu chuan wan nei thlak takin ama fa atana ladu tu Spanish no pa Alfonso le Rosario chu lo om hlovin asuntai mahun po chuan Spanish no pa te kota hian thui tak alawin nga phata a hetiang hi kan soitur asunta ile Spanish no pa te lo in ton dan chu anita ani ti chuan Spanish authorities te chuan Alfonso le Rosario tin
an fonu thar asunta e chu mangai taka an enkol the chu an ring hle a chu mai ba ka an sum din hmonte alo thabok nen asunta e chu Spanish mi le sani tur chuan an pom tak nga la ti chuan soitak ang khan feng ong ming chu asunta bastera porto ti in Spanish thisen kai ang maya enkol anita a chu mai ba ka asunta e chu Santiago a Spanish mi in Chinese naw pang fa atana anlak masak ber ni in hemi awang hian Alfonso te no pa chu anlar pha in namdang fa enkol chungchanga chuan local TV atanga komna hialte an tong boka mi te chuan Alfonso no pa le an fathar asuntai te chu an ngai venin a hun lai hian no pa fanei theilo faladu te na an har sana to thin tam tak te chu sutki an duak ni lo ma se Alfonso te no pa in namdang mi fa atana an la ka wang chuan no pa fanei theilo te lungai na chu inge mo chena an chan pui ti ela aswal om lave hei wang hian falak ve do na nei torin mitam tak thin lunga huai sen na Alfonso te no pa chuan an pe ani ber ti chuan Rosary le Alfonso chuan asunta e chu an rila rat luk zeta mangain asunta itan chuan khovela nu le pathaber ni chu an tumtlata chu mai ni lavin an pek thei ang mangai na chu asunta e chuan anu le apathar hne na tang hian dongin asunta e chung ko har sabe taka changa seilian mai tur chu nun nuam tak an pe ati thei ome ti chuan asunta e sel ne po chu a tha chak hle a chia le tha a hriat nu thleng hian asunta e hian natna hla om le enkol ngai atok lo hial nge ani chutianga enkol na tha le mangai na kara thanglian asunta e chu a fel chhovin naw pang veng wa le fingfil tak lekha thiam tak ani ba ka an class ate chuan a ber ni na a ho char thena chutiang chuan anu le apa tan fona thaber ni in asunta i po hian anu le apa chu a hmanga in asa ema chu mai ba ka Alfonso te no pa chuan asunta e chu tong sang zirna ate kaltirin ballet te violin te le piano zirna ate chuan an kaltir boka thu oi takin asunta i po hian anu le apa te ti ang anga omzelin atan chuan Alfonso le Rosary chu khovela nu le pathaber ani ati theihial ome amai ro chu kumsang ni som pakhat alawin her chwa chuan he kum hi Rosary te chung ko tan chuan kum chiat kum ani tlat mai hemi kuma hian Rosario i kongtam taka ain nga na anu le apa te chuan vandoi thlak takin an boral san thut maya chu Rosary chuan atwarna in rilrulama natna hial alo nei phata a chu mai ba ka enkol thatak adon hnuwa po anu le apa thina chuan Rosario e chu ala dil ritin a pasal Alfonso laka te po chan omlawa thinrim wak te chu aching ta hle a atopa phei chuan Alfonso ne na in chen chu adu ta hial mai ti chuan February ni som pali kumsang ni som pathuma Alfonso chuan anu puin in chen adu na chu pompuin Alfonso le Rosary te chu anin chen tange a ma se kara anfa an hmangai tak mai asunta e aum to awangin anin zomna song chocha vek ero antum lo thung chutiang chuan asunta ipo anu le apa te bula a in choka hun hmang tura inrem siam na nein asunta ya wang po hian voitam tak an lein muin an lein bereng thowa amai ro chu heti lai po hian Rosary chu aril rulam natna awanga laboi ringin enkol na po aladong chun som zela chutiang chuan asunta e chu a chokin anu le apa te bula chuan aw mangai ta chu ani a ma se achang chuan chutianga mumal lo tak maya a omna athlak zu thin chu she om ati ve thin hle ani te chuan chu ni somni parokum sa ni som pathum ve ka Rosario i sel na din mun chu a chaklo tak ema wangin damdo ina in entir turin avakala hemi tum hian rin aya damdoi lama enkol na adon na sat alo ngai wangin Rosario i chu kar khatlai damdo ina awm ta a chuti tak chuan Rosario i ana ti chu a pasal hlui Alfonso an ashiat vele ngai sak tudang anei bik lawani ti sha in Rosario i chu a enkol chun zum le a ti chuan Alfonso a Rosario i le asuntai ti chu in khata chuan ingi mu chung chu cheng ho le in asunta ipo arwala anu le apati bula awm thewang chuan hlim em ema
mase damdo ina changa Rosario ye acho anu ni thum ni zana Rosario chu afanu roma changa thomlo chok chon amu hilai chu ati harhlul mai chuta afanu roma chuan enge thleng ti shetur chuan asuntai room lam chu awapan tawata ye chuan asuntai room kongka ahong che chu thimji nga mi pa adum veka in thuamin afanu abelai chu amuta a chu vele a hrisel na din hmun po ngai to lem lavin asuntai chantur chuan awatlan lut ve ngala mase wandoi thlak takin afanu beitu mi pa chu tungi ani ti po shihman lavin mi pa chu atlan chuak man ta dei aloni hemi no hian asuntai hlaule thlabar tak om chu Rosario chuan thlamwanin lora zepam damdoi apek nuwa afanu chu tuitaka muturin atita a amairo chu Rosario hian hemi zana thil thleng hi police te hna po report lem lavin anma ni chanpui tur po hian midang apun lem lo thung ani ti chuan Rosario hrisel din hmun chu ala that tok lo awangin anfanu asunta I chu Villanova a anchungte ina omri turin August a Alfonso le Rosario chuan anwadali a amairo chu chulai hmuna asuntai omchung chuan Alfonso te no pa hian anfanu chanchin shetur po in asunta chu biak po an bengai tamia lawa mase asunta chuan chulai hmuna omchu nuamati in a omchung hian achungte bula chuan a hlim em em a nima sela asunta inu Rosario po aronje omchauzel nuwa asunta po chu anu in lama alet leta a mase heti lai hian Alfonso tenen hian an cheng haule to lo thung ti chuan asunta ile Rosario chu hlim taka omdun zelin asunta ipo in ati thin angkhan music class le ballet te chu azir zel boka amairo chu September ni somhne pakhat kumsang ni som pathum zandar som le achan vela rin lau tak main Rosario chuan afanu asuntai abo tho chu thunei tu te hne na aron report atlat maile hei mai ba ka hitia thunei tu te hne na a report ma hian asunta ipa Alfonso le anchung te then khat chu Rosario hian a phone call vek to bokaloni a soidanin Rosario chuan zandar sari vela anin chu chhosanin tio a akal thoa soya helai tio hi anom na atanga mel somni lai hlani in heti lai hian asunta chuan lekha chirmeka mase zandar kwali achan vela an ina alet len hu chuan afanu asunta chu ina om to lo tho soin thunei tu ti hna hian report a thelu ta ngala chutiang ani ta ka chuan police sampo chuan a thei anga hnu chuina tan ngalin ma an la chunchom ta wata ti chuan atuk September ni somni pahni kumsang ni som pathum war triana chendun pahni chu zankho a bara zu an in to hnuwa an in lama ho turin motorin anin phura heta hian anma an motor lightina a chhun theijina naupang ruang ni nge sia chu an muta thut mai chu vele an thil mu chu engthil chi ange ti sheturin motor atang chuan an chukle a ta chuan kongpui sira me chenau pang nu na nei to lo ti sia zeta lomu rala changa an mu kha an thacheng theita a ti chuan thu nei tu ti hna an thil mu chu sia tir ngal fatin police po thil thlen hmun lam chu reilote an lo thleng ngal thoya hemi hnu hian me chenau pang khongai thlak tak rawang chu asunta bastera I Alfonso le Rosario te fanu nge ni ti chu an hre theita ani heta asuntai ruang an hmun a hmun hi tio a tlangkong te takte ani in Rosario ti ina changa kilometer nga chawhla ani to nge a hemi hnu hian police chu Rosario ina vakal ngal fatin Rosario chu eng emo zo ngalani a heta hian Rosario chuan anin chungba tuma kalok chodilin police officer pakhat chuan azui ruta a heta hian Rosario chu pindana lutin bolho boma ser thlumrong la omchu ala a he thil Rosario in alak ang che hi asuntai ruang an hmolaya angal re ka intron ang che kha alo ni reng mai he wang hian Rosario chu September ni somni pali kumsang ni som pathuma khan asuntai twal thin awanga manni in twal tha thuwa thu boy sem sak ngalani a he ba ka hian hemi tuk vek hian asunta ipa Alfonso Bastera po manni in ani po chui chian ngal ani tabok ani ti chuan police chuan Rosario thusoi chu adik ngem ti chan torin ni somni pakhat zana
Tio le anom na in kara CCTV ang te chu an en dik le veka chuta chuan khami zanda ruk le mini somni vel khan Tio lampan na kong puya gas station pakhata Rosary le asun tai te chu akara an pahnia an chuang don lai chu footage pakhat hian alo la fu hlau maya heta tang hian Rosary thu soi masak le he an thil mu hi ain ang lo hle ti an che theita a hemi no hian video chungchang chu police and Rosary chu zot le in ani chuan a thil lo soi to te kha a thlak dang lam le dei maya he mai ba ka asun tai ne na Tio a anina uncle don tho chu a soi boka mase asun tai chuan homework ti angai wangin rang taka Tio atanga Santiago a akir le tho a soi ta boka heng ba ka hian Rosary chuan asun tai chu in lama thla hnu anin chu chho san le in heta hian sporting good dora asun tai ballet class a man tor thil le torina kal le a mase Tio a upper sa theihngel de wang khan dora po chuan lut lavin Tio a man mo taka upper theihngel la dora akir le thu soin chumi hnuwa gas station a akal thu a soi ta bok ani ti chuan police chuan Santiago chevela security camera somthum le pathum atanga CCTV video footage song chu an en fia veka alandana Rosary le asun tai te khan zandar ruk pel hnu luka Tio an pan ani anjinga chumi hnu zandar ko vela Rosary hian ama chawin Tio mun chu a chho san le ani anjing ta boka chu mai ni lavin asun tai music zertir to po chuan asun tai chu class a dam doi roi ang maya awm thin thu soin asun tai chuan alu hai thole kanu hian min tha adu ani tia a soi thin thu asun tai music zertir to hian a soya heiba ka hian an chui zel na phe chuan asun tai thi ni September ni somni pakhat kumsa ni som pathum khan musomni pasari lai loraje pam chu ai ti mu chwani in hi overdose in athi puita ni in alang chu mai ni lavin asun tai thi ma thlathum chung khan momal takin Rosary le Alfonso te hian an fano chu damdoi loraje pam hi an pechin ti chu hria chwale ani boka amai ro chu engwanga hetianga asun tai laka hian anno pa hi chite mai nge ani ti ro hriat ani lo thung mase Rosary in anole apa achana tanga aril rukal swal chuan afanu asunta e afatak ni lo huatna asiamani ring an tam hle ani ti chuan October ni somthung kumsang ni sompanga khan Court of Santiago de Compostela in Juria arwat e chuan lungrwal takin Alfonso Bastera le Rosario Portoi te pahni chu asunta Bastera e tha thu boya thiam lo an chantir ta mi a chu mai ba ka me thla kumsa ni somparu khan High Court chuan an thutluk na siam chu siam chale in heta hian Alfonso chu CCTV footage le thildanga rin hlel na tur omlo ma se tol tha na ro man siam pui tu le Rosario ye thil tum chu hri sa vekin asunta e chu damdoi pe a thopui vi awangin shem na pek ani thar le a ti chuan hemi kum vek October tha a Supreme Court chamber pani na chuan High Court thutluk na chu pomin Rosario le Alfonso te chu asunta e an tha awangin kumsom paria chung lung ina tang torin a shemta a amai ro chu jela anom hnu lok hian Rosario chuan voi ni lai anuna lak alo tum to a ma se chantu an om thina wang chuan a hlotling ngai lo thung nima sela hemi hnu lok hian vandoi thlau takin Briva Women's Prison a anda hnu loka bed sita in oklumin anuna chu ala tange nge ani